mấy chia chuan mi pa một bụi turin một bụi na tur chan thatak an nei chuan a tor mai a mi pa ve thung chuan mấy chia một bụi tur chuan một bụi na tur mun thatak an nei chuan a tor mai tu po hian mani tok te a nat ngoi na kan nei vek itan ni a en lo wanga itra reng chuan imit tuin thlaeng mawi tak a hlia vek mayang lui pui kan tur chuan ral khata tanga thir rei ngotin a kan thei dawa tui kha idaya ngai ni thei tui tak tak i ei theina tura le hnuaya zung lo kai trang tu te hian fak an hlo kher lo chu tiang chia chuan nuam sataka iom theina tura thei top lo chhuat tu te hian fak an hlo kher lo thilan kim mai hi kan lo don son thiam phot chuan kan ta ani vek theya chu tiang chia chuan kan lo don son thiam lo chuan kan ta engma tel ve lo thei bok mangai na hian phut tam takaneya ma se aleta zelen na min pethung mấy chia workout pe do chu engtin ngan om thrin video lo lang hi yan chun zom don ya o